eil in hi mihring te dam chan ni lo ma sela kan ngai poimo tak pakhat ani a thilmak pui ei hi Chinese ho ti dan thin ani ve a tuna khovel buai puiron hripui leng mek po hi an eila in du tui lo owanga thleng ni in mitam tak chuan an ngaia tun tuma hian Chinese ho te thil ei thin danglam le rap om ber te kan ho don ani rules ei hi mun sang sanga po an chin war ve tak pakhat ani a Chinese ho po hi an bang big lawa rule chu an ti hlum hnu chuan uluk takin an silfaya ti chuan avun chu an lip le ta thina hetiang rule sup te hi malai de phei chuan tlema mi ho sa le nei nung de te chi ina an ei thin ani a indu sakna lantirna pakhat ani bok ma se hun an kal dewa minol pui ei atan le chofan tlanga tan an mang chhota a China rama hian hetiang rule sa te hi damdoi lamatan po man ani a hing arthritis kan ti te mai ba ka ti sen kal ati chak ni in an soya hetiang rule su ba ka hian a kan tele chi sang sanga siam hmuh tur a awm bawk Shenzhen China a street food Shenzhen China a mun pakhata hian khovela street food tangdai berber pol zor ani a Guangdong province Chimlam dewa om ani a Afasa in black stinky tofu anti hi aom phota he tofu hi arim chia in arim hi bol lo troi rim chia ang hi ani a baka eitur danglam deuh te po atama entirnan heng ketamenu rep kan tiang chi te tui rule mai mom ran nung te naw chi sang sang baka khomol kai kuang rep thling hian hmu tur a om ani heng Chinese ho hian nun na nei kal thei dek khi chu an ei hre lo ti ila adik ber ome blowfish tuya chengchi nun chalam hrideu hlek ta chuan hetiang blowfish eitura an siam hi mak an tinge yanga masela tun truma kan so hi chu Chinese ho ani tlat maya blowfish te hi khovela nun chahlam ber pol ani a hetiang puffer fish ho hian tur an pai de uveka hetiang blowfish po hian tur awai khat chun hi mihring samthum vel te hlum thei tur khop apaya ati hlau om le zual tu chu hetiang atur pai thana damdoi hi an la hmu chuala owang ani boka tuti chung chuan asa hi an la lui tral tho ani afasa in atur pai zong chu lak chu avek angai phota masela mi zong tan ti ve mai chi ani lawa uluk taka train chief te na ani a kum tam tak experience nei ta chi hetiang ti tur hian phalsak anni yei ve du te ani chuan atur an la chuak tha em ti le uluk takin an cmm ti te izo masak afin thlak mai thei baka hetiang chef te hian atang chuan atur hi nunna tana hlau om phato si lo hi tlem zong lo lak chu ban an nei ve thina tu chuan mui le shok vela te ati hiar mem thei ani olehem min hetiang ole te hi midang ei thin ni in kan ngaya kini zok po hian kan lo ei ve thei tho mai tu tiang chu China ram vela hian an lo ur le a apumin an hemmin mi azil mai ani an soidan chuan heng olisa te hi arsa ta nen hian adang lam lutuk lo ni in an soya Chinese ho hian tui an lo ti hle a damdoi tan thleng po in an mang thina thokna lam harsana nei tan a thale zual ani ome olisa te hi chi sang sanga siam thin ani boka heng crocodile curry kan ti te crocodile mei kan te baka crocodile soup te hi tlema lar zual deuh te anni ole pum hem min hi alar hle boka pur sang sanga hmu tur a om boka kum hlui thla zan vela ar hem min tur ain crocodile hem tur nen nula ina leng ta ila tlemi kan score sang de uzok mai thei ani China ram vela chuan helama ati ve chiang em phei chu ka hre chi lawa octopus hell ei achang chuan ran an dal to hnu du to ka an song bola an siam hin sa ringot ei hi ani nam deuh thina kan ei tur kha lo la tang ve deuh sela lo la tal thei sela kan ti ani chuan hi octopus sa sana chi an ti hi kilo mer hria ti rang che hetiang sa hi e ani a I shok vela te po ashriam thlasai ani po in amak vak lo mai thei a chan chu heng octopus te hi an la nung wang ani a
heta an thil lei hi chu a fresh khop maya ai tur ber octopus po hi ala nung hiala ti chuan sauce tele oil chi rang rang ba ka bol lo dang dang te ne na ti polin an ei ta thina an ka chunga an hale an ka chunglam vela a thi tur tal hian a hol kul na sa thei ve viau ni in an soi khomol kai kuang te tan chuan he chaina ram hi mun ral muang ani mot lawa hetiang khomol kai kuang te hi chi sang sanga an sa hi siam thin ani a fry te a roast te mai ba ka a rep thlengin hmuh tur a oma anung chunga ei du tan po anung chunga ei tur an zuar bok anung chung te hian an ei le mai zela atui tal aniang chu te po kan lo ti mai theya ma sela a ei to ten an soidan chuan lei nong nen hian a om dan chu a in ang viau ni in an soya ani chuan engwang ei nge an ni kan tha to bik lo hetianga eitura an siam te hi atur pai ani ngai lawa a chan chu hetianga an song bol vel na hian thil sataka an ro khan atur hi amai na lo thi ve thin wang ani chaina rama hian an eina sa hle thingpui dor sang sanga te po menua alang tel de uzela ma se in lama mania lo in siam ve ro phal ani lo thunga chaina kalrem chang huna khomol kai kuang kan tur hon kan tum te reinen poi khop mai giant rainbow lobster tuna kan hmuh hi giant rainbow lobster ani alianin arong po hi amoi le a hming nen po a in moi viau ani hetiang rainbow lobster te hi eitur tui tak nei in indu saknan chaina ram vela hian an hmang thina a hlut ba ka hian khovela po eitur man to ber pol ani boka an voi khat surf hi dollar zaruk india poisa chon cheng singli sanga man vel zet ani lui lam sa le hetiang kai kuang lam chi ngaina tak tan po order main in ngai tu ave fe na tham tur chu ani ome squid sashimi ti hi chaina tong chuan sa emo eitur tharlam ti na ani hetiang squid te hi uluk taka silin an lu bor vela an taksa chu an zai bung ta thina he squid te hi an nervous system danglam tak mai an naya an taksa hriat na thazam mun thuma thena mun ni hi an ban bora hian a om boka hemi awang hian an bula thil hote po thleng sela rang takin an lo react thei pha thina ni asa hi siam zo hlim ani awang hian aban hi a thluk nen in zom to lo ma sela hetia plate vela chop ani lai po hian ala chane une thina aketanga athil himna te po hian na lathakin shoka te po hian a hip tang thaya hak po a ol hle reng ani ai tur zong zong chu uluk taka an lem ma thia som tura hriat tir an ni thin beram lupum kan ei in tui nai lu tuk lem lote kan lo en to tunami po hi tlema in ti no deuh te chuan musela phut zok la tham ani ome beram lukan ani top maya apumin engma bai lem lawin beram lu chu fai tak mai in an sila ti chuan alu chu bel liana an kang ta thina amit te abeng te a lei a eng po aru ti lo chu an ei vek thei ani Chinese street food kan en to te kha kan lo la kham lo takin Chinese street food a hian voi khat chu in tei kual le don ila khomol kai kuang baka ru sahim minte khaw pangang chi rang rang chingchip mai mom liking dai dep thlengin Chinese mi te hian mi te bar khai dan hi an thiam hle khovela ei in nei mak ber ber po ani hial ome ole khang ho kha tunruma chaina rama an ei thin makale rap om ber ber kan hau theite ani en to chung alom thu se